khiết chuột thì là nông ngâm lên lúc xì kha với hi November ni som ni sang hi som ni pali ani a nizan dar som pani vela khan hei sia ha auto rickshaw pakhat chu mi sual tu ti hriat lo ten an lo hal sakani a che vela hian CCTV te om lo wangin tunga hal tu ti hi hriat chhuah har don ang reng khop maya amar chu hei aswal thak tak zeta hetianga mi ei zonna ti chiat sak tu hetianga hal sak vak tu hi hriat chhuah achak om khop mai anun ron thak tak zetani tual tha nen thu mun renga ka ngai kai ma chuan hei a chena sak khop mai hetianga mi su chu kan ram ma chu mo an bi bo reng thei lo an lang chuak thau thau lang chuak hun lo kim kim ma lang chuak thau thau